Ka hmelhriat thil tawn by Louis Chullo. Kolkata atangin ka rawn haw chho va, Aizawl lam pan tur kha motor te Guwahati ah chuan ben a lo awm avangin an kal thei lo va, riak lo tura inbuatsaih kha riah ngei lo ngai ta a ni. Station hnaih hotel zawng zawng te chu full vek mai a. Guwahati kha dar 11 vela thleng kan ni a, hotel dang han pan tur chuan ka chau tawh bawk si. Hotel pakhatah chuan ka va lut tawp mai a, riahna tur tal min siam sak ro tiin ka va dil tawp mai. Hotel neitu chuan room pakhat min pe a, ka chho a, ka chau bawk a, khumah chuan ka bawk a, ka mu nghal tawp mai. Mut pawh a tui duh ngei mai le. Dar khat velah ka rawn harh thut mai a, thil ri ka hria. Ka han hawi kual a, room vel ka nen chu ka room ah chuan kuang a lo awm a, a chhungah chuan mitthi a awm a, mak ka ti lutuk chu hotel neitute chu ka va kai tho va, chutah pawh an harh vat thei lo va, room kawngkhar chu ka sawi tlak tlak a, ka room ah ruang a awm ka va ti a, amah chuan e ka lo hrilh lo che a, thlenna tur i mamawh tho va, room dang kha i hmu tawh dawn chuang lo va. Mizoram lama phur tur mitthi a ni a, an ben avangin an phur thei mai lo va, naktuk a phur chho tur a nia a ti ta a ni. Ka hlau bawk a, ka thin a rim bawk si. Amah chuan min khawngaih ve deuh niang chu, room dang a awm bawk si lo va, ka fanu kiangah mu ve mai ta che a ti a, mahse ka duh ta lo va, heti hian khawvar ka nghak mai ang ka ti ta a ni. Ani pawh chu mu tawh lovin khawvar hun chu min nghahpui ta tawp mai a. Ka chau bawk si a, dawhkan buaiin ka lo chhing sek a. Chutah mi min kal pe leng deuh hian min ti ner sawk mai a. Kan hawi chhuak chu hlim thla ringawt hi kawngkhar lamah chuan a phei a. Zing thar dung velah chuan chaw chhum tu te an rawn tho sap sap a. Kei pawh chu mu tawh chuang lovin ka thuamhnaw te ka han la a. Room a ka han luh chuan ka pang te hi eng emawni hian a ti za suau suau ni mai chuan ka hria hmeichhia mahni ila ka thil tawn hi a pui ka ti ve khawp mai tiin ka hmelhriat pakhat chuan min hrilh a ni. Ka ngawi mai mai dawn bik lo bai chaw di chawng thu. Kan makpa thil tawn hi kan sawi ve lawk teh ang. A tak tak a nih avangin a hming hi chu ka phuah chawp mai ang a, a bak hi chu a nihna dik tak angin ka rawn sawi dawn e. Sanghnih paruk Krismas leh kum thar inkar a ni a, zan tin mai hian kan tual laiah chuan mei kan chhem a, kan chhung hnih, kan makpa te chhung leh keini chuan keini chu kan inkawm hlim tlang thin a, eng eng emaw hi intihhlimna an buatsaih a, a nuam thin khawp mai. Kima kan makpa hi mahni inring tawk tak, thlahrang leh ramhuai tih vel hi chu engah mah a ngai lo, an sawi pawn bengkhawn duh ngai lo a ni a, chu chuan heti hian a sawi a. Hna vangin ka zin kual nasa tlaivar ten hmun hlauhawm leh hrang an sawi anga hmun te pawh ka lo pal tlang ve tawh thin a, kum 20 dawn ka hna hi ka lo huan ve tawh a ni. Awm ni se ka hmu emaw thawm emaw tal sawi tur hi ka hre ve tawh ang chu a ti mai thin a, a fate ngaihthlak atan pawh a duh ngai lo a ni. Dawt hmanga intih thaina ringlo mite tih awm tawk lek a ni tih hi a thupui a ni thin a ni. Tichuan, zan khat an rawn leng tur chu Kima chuan phone ka theihnghilh tlat mai, ka han let leh lawk ange, min lo kalsan mai rawh u, ka rawn um thlang che u ti a. An in leh kan in inkar hi tlemin a hla ve deuh a, keini hi department complex ah kan awm a, kan veng bawr hi in 30 vel kan ni a. A hmun a nuamin a fal nalh mai a ni khua atang hian sawrkar hnathawk vek kan awm a DAO in min thut a chutiang a phone theihnghilh a rawn let leh lam chu zan rei pawh la ni lo va tlangval nula rim len chhuah hun vel a ni chauh awm e kan veng luhna tur gate thlen hmaah chuan tlangval pakhat hi lukhum hmathlawk khumin lei bih ngar ngar chung hian a rawn kal chho nghauh nghauh mai le. Chhante te den right rui vel a nih ringin hau an tum a, mahse a hmel hmuh phut lo chuan ka hau mai ngam si lo a ti a, a rawn hnai chho zel a, a chang chuan a kawng kal chu a pai leh nak nak thin a, ka hau chiang khawp ang ka ti nuah nuah mai. Kawng lai a rawn kal chho chu kawng sir lamah chuan a kal phei a. Min hel a tum aniang tiin kawngchhir lampangah chuan ka kal phei ve a, kan inhnaih zel a, chu pa chuan min en duh miah lo va. Min en duh lo mah se a hmel chu ka hmuh chian theihna tur a nih phawt chuan hnar in nawr nawk pawi ka ti lo hrim hrim. A chhan chu hemi zan hi ka duty hun a nih avang a ni a, kan inhnaih zel a, kan intawk kan inhmachhawn chu a ni ta der mai. Ka kal pel hma chuan a lukhum hmathlawk hnuaia hmel chu ka va bih kher a, chu pa chu rawn dak chhuak a, thla engin a taksa hma lam chu chhun a. Kei chu hnung lam thlaeng chuan min chhun thung, kan in en hnai khawp mai. Ka hmai leh a hmai inkar chu khap khat vel bak a ni kher lo vang. Kan in pel chiah chu ka ding chawt mai, ka kal thei ta der lo mai a, ka khup hi a zo vek ni mai hian ka hria, ka rilru chu a fim vek thung, mahse ka taksa ka ti che thei lo va, minute thum vel chu chutiang chuan ka awm reng mai a. A chhan chu chu pa chuan hmel hmai a lawi a nei lo a ni. A hmai chu a mam vek mai a nih chu. Tunge in a awm? By Felicia CFH Fanai. He ka thil sawi tur ngaithlatu tam zawk hi chuan ka thil tawn hi ramhuai film atanga ka hriat an ngai vek mai thei a, mahse tak a ni a, keimah tawn ngei a ni. He thil ka tawn hian pawl sawm zirlai ka ni a, kum 15 ka ni. Nikhat chu chhun dar 12 sikul atangin ka thianpa Lawma nen kan haw a, inah chuan tumah an awm lo tih reng reng ka hre lo va, chahbi ka kawl bawk si lo vang chuan ka phi buai nasa hle mai a. Door bell te kan hmet ri vak vak a, mahse tumah mi rawn hawn bawk si lo. Chutianga kan buai lai tak chuan inchhung atang chuan nui ri kan hria a, a tirah chuan a tirah chuan ka hriat sual a nih ka ring hial zawk a ni. A chhan chu ka unaute chuan min fiam a nih ringin door bell chu kan hmet ri nawn leh ta. Nui ri ka hriat avang chuan mi rawn hawn sak lo lui a nih ka ring ber a. Tingaihna dang a awm loh vang chuan ka thianpa te inah chuan ka kal ta tawp mai a, an phone hmangin kan in chu ka call a, a ring ral ral nghe nghe bawk a ni. An la dawn lo emaw tia phone chu dah kan tum chiah chu tuemawni hian a rawn la ta. Hello, tunge ni? kan ti a, inhrilh ru sap sap ri leh nui har har ri tih loh chu hriat tur dang a awm lo va. Ka beidawng chuan ka pa chu kan call leh ta tawp mai a. Thinrim taka ka unauten min tih dan chu kan hrilh a, ani chuan a awi lo khawp mai. I unaute nen i pi te inah kan awm reng alawm an ti chiah mai chu ka hmul thi chu hmun hran daih a awm ni mai la ding ur ur thei nih chu. Tunge kan inah khan awm ta ang le? Chuti rang chuan keimah keimah chauha ina awm te chu ka ngam ta der lo mai a ni. Mumang mak bai Upa Lalrinpuia Hnahthial Penial Kum sangkhat zakua 63 khan zan khat chu ka mumangah chuan zirtirtu Lalhmingliana vengthlang a awm hi inkhawm turin ka sawm a. Inkhawm kal reh tawhah biakin ka pana ka chho chu kan inah ka peng zuk a, kan in chu lian em em a, tumah an awm lo va, ka lut rawi mai. Ka mutna pindan kan lut chu mi lian em em mai, dum run hi lo awm a, ka tim deuh uai mai a, kei chuan engati nge hengah te i awm, chhuak rawh tih lehlam ka fawm a, chhuak rawh, chhuak rawh ka ti a, mahse min pawisa lo ngei mai. Nakinah chuan a chhuah duh loh vangin mau zum ten kan chhun thin a, na tih awm pawhin a awm lo va, a hnu lawkah chuan a chhuak a, kan inzui chhuak ta. Kan en chiang a, nau lu hi a chhip samah a khai lai hi ka hmu a, a kal zel a, muk thing bul ka pa thlan bulah hian a nghat ta tlat mai a, chhim lam hawi hian a thlawhsan ta a ni. A hnu lawkah ka thianpa Kapliana lungphun niin ruai kan ṭheh a, ruai kan ṭheh zawhah chuan kan nute chawlh a ei lo ho chu chawi turin inchhungah ka hruai lut a, ka ramhuai hmuhna hmun chiahah khan kan nu chu a thu a, nau Thlakawmi ka fapa upa ber tur chu hnute hnek tir a tum a, hnute pawh hni thei lo chuan vawi leh khatah a awm a na a, kan buai ta der mai. Zan khuain kan tlaivar pui a. A tukah pawh la tha thei lovin zanah a thi ta mai a ni. Thlan thut ni hi Pathian hnenah lawmthu kan sawi ni tur a ni a, mikhual pawh khaw hla tak tak te kan chah khawm ve a, anni pawn lo thleng a khatianga kan han awm ta mai kha mak ka ti a. Ka mumanga ka ramhuai hmuin ka pa thlan bul. Mukthing bula naute lu nghahna ah chiah khan tlangval ten min lo phum sak leh nghal a, a mak ka ti ngawt mai. Kha zan ṭi bai awm tak mai kha bai Papuia chhak chhuak. Amah kha mi kut tuar a thi ni mah se, vawiin thleng hian a nuna laksaktute kha man chhuah an la ni lo va, chhungkua mi tangkai leh rinrawl ni lo mah se, Mizo tlawmngaihna vawng nungtu nih avangin khawtlang nu leh pa te fak erawh a hlawh thin a. A leidam chhung kum kha kum 35 na a zawh hman chauh tiin rawng taka sawi sak hlum a ni ta a ni. Kum sangkhat zakua 95 daih tawh thil thleng kha inherlum ve leh lawk teh ang. Kan vengah chuan pathlawi tlawm ngai a thih thu leh a thih dan chuan sawi zui a hlawh nasa hle mai a. Thu a tama a rin tur ber erawh hriat a har viau si a, mahse chu chu kan sawi tum ber a ni lo va, a ruang thlak zana thil thleng zawk kha a ni ka sawi tum chu. UMA lengkhawm kan bang a, khawhar inriak tur tlangval te pawh an nula thlah te an rim zui hlawm a ni ang chu. Khawhar in lama inpu lut tam an la awm lo va, rawl thar khawhar inriak tan tir tur kan nih avangin a inpu lut hmasa pawlah kan chang a, leng hnukhawi pali nga chauh an awm tawh tihah chuan khawhar inriak tur ang chu an thleng kim thawkhat ta. Val upa inmut dawn hun serh a hman zawh rual chuan Kawl phetha chu a thim nghal hmuk mai a, kan mu zui ta hlawm. Titi mam mam thawm a reh diak tihah chuan hetiang thil hi rawn thleng ta a ni. Rangva innei hmasa pawl an nih avangin ruah sur cherh cherh chuan mut chu a ti tui viau dawn a lan laiin inchhung lamah chuan rum ngul ngul thawm kan hre ta. A chang chuan a tap a ni tih a hriat theih a, a changin chhak lamah a changin thlang lamah inriak ho chu kan thu thap mai a. Rangva chu ke a rap tun awm tih hriat tak mai hian a ri leh thep thep thin a. Na tuar thawm ri ni awm tak thawm a awm reng bawk. Chutih mek lai chuan kawmthlang lamah an vawkpui bul chu nasa mang khengin a rawn ngek rawng rawng ta mai le. Eheu, eng thil nge thleng ta ngai? Val upa te chuan khawnvar tui bati siam chawp chu an chhi eng a, tukverh ah vawk in lam thlirin kan dak fur mai hlawm. Tute mah chuan fiah ta nge kan ti lo va. Vawk chu a ngek rawng rawng mai a, chutih lai chuan bati chhi chung chuan mi pakhat hian vawk in lam a rawn pan a, kawmthlang hla deuh hlek a nupui nei thar hlim zual ah lo ni. Hey, hey, lo kal rawh tih pahin a hmawlh ken hian a hlap thla zawt zawt mai le. Vawk pahurin an vawkpui a lo hel, huanga lut thei si lo thinrimin a bengah a lo seh sak a lo ni a. Inchung lama thawm lo chhuak pawh chu kan intihuai chawp a. An inchung kaina atana an dawhsan nei lawnah val upa pahnihin han lawn a, zawhtu zawhte hur mai mai an lo ni an tih thawm kan hria a, kan thaw huai a. Hriat lohna avanga ransa hur herh lutuk pahnihin tlangval kha zo zai mai hlauhlawpa min siam thei kha zia lo tih reng kan awm lo a ni. Ramhuai ka hmu bai Manuna PC He ka ramhuai hmuh hi tak tak a ni a, tun thleng hian ka pian sual pha a ni. Kum 1991 kum vel, kum nga mi vel ka ni tawh awm e. Duh duhin khawlai ka leng thei tawh a, kan khua Dulte veng chhak kawn zuala kan awm lai a ni a. Kan veng chu a hrang ang reng khawp a, zan tin hi thawm kan hre reng thin a. Tlai khat chu pizza chhingpui tui chawi turin pa pakhat palian pui mai mikhual a tawk a, Khawi a awm ngei nia, khawi ah ngei kal dawn an ti a. Ani chuan helaiah hian naupang damlo kan ka tum a, ka awmna chu khing lai bebuak tlang pang vel a awm khi ka nia a ti a, an inkalsan ta mai a ni. Chutih lai tak chuan kei ka pum a lo na a, chhuatah ka tal ka tal a, zanah ka han mu chu le zanlai velah chuan ka lu ah min rawn khawih harh ta. Ka ṭe thut mai a, ka nu leh pa chu an harh nghal vat mai a. Engti zia nge mam bawih min ti a, kei chuan nu, pa ka hlau em mai ka ti a, eng ngei hlauh min ti a. Khum mawng lam chu ka kawk a, chutih lai chuan ka pa in mei a chhem eng hluh mai a. Heti hun lai hi chuan khawn var te kan nei lo va, chu bakah keini chu kan la re thei em em bawk. Ramhuai ka hmu, kan khum mawnga hi a thu run mai ka ti a, an hmu ve thei si lo va, ka kutin ka hmai ka hup a, ka nuin puan kawp chhah tawk thlepin ka hmai rawn hup ve leh a, chuti chung pawh chuan kut zung karah ka la hmu ta tho mai. Ka nu chu tawngtai nasa hle a. Ramhuai awm dan chu palian pui mai. Khuma thu chuan liang a tawng a, puan dum hi a ar chem pai a. Mi chu hnek tum ang tak chuan min tin zuau zuau va, chutih lai chuan kawl kawlh a ka pa lian thiau a silai kan kawl lai a ni a. Ka pa, phuai e, phung ti rawh ka ti thin a. Silai chu an la ve bawk thin, mahse hmu ve thei si lo va, ka ngaihna a hre si lo, khawvar dawnin min ṭin san a, chutiang chuan zan thum min ti buai a ni. A zan thumna chuan ka pa in khawi nge heti reng reng mai tiin pi pu ten pawn chhe muin len vel ila a ziaawm ngai an tih kha maw tiin puan chhia chu lian tawk takin a mut a, a rin len vela a chhuak ve ta a ni. Kei naupang na tawng fiah lo ta chuan a pa in a dep hlawk hlawk a, seh hlawk a ti a chhuak ta ka ti a. Kan inṭanga chhuah hnuin kan kawm chhakah Sisu kung hnih a awm a. A zung hlir rapin leh a zung zawnah hlir a rap a, kan kawmchhak te naute upa Neimuka te fa chu la a, daipawn lama liampuia ka hmu zel a, ramhnuai an thlenin ka hmu ta lo chauh a ni. Tichuan upa Neimuka te fa chu a thi ta nghal a, tin hetih lai hian kan vengar chu zan thum an khuang lo va, kan arpa phei chu a chhuang a duk vek mai a, a thi tawp mai a ni. Heta tang hian khawsik puiin ka na ta char char mai a, ka thi mai dawn emaw an ti hial tawh a ni. Mahse Pathian khawngaihna zarah ka dam chhuak leh hram a, ka pian sual pah ta thung a ni. Ka beng a chhet pha a ni tun thleng hian. Tin, ka nuin a hmain a mumangah a lo hmu lawk tawh bawk a. A hmuh dan chuan mi pakhat palian pui kan bangah a lo bet thlawp mai a, ka lo hlau em em a, ka harh hlawl mai a ni ti bawk. Kan veng leh khua te pawhin min hriatpui e. Pu Tlang Khama thih dan mak. Kan khua hi Mizoram khaw chhak lam awm a ni a, a tlang a sangin boruak hi a theng thaw nuam em em a. Kan khaw lal hian khaw hnih a awp thin a ni awm e. Kan khaw hmasa atanga khaw dang kai an tum lai hian mi thenkhat khaw thar kai duh lo an awm avangin kan khaw lal hian kan khaw pasal tha pakhat chu Khaw thar an kaina tur a hla lo bawk nen khaw hluia awm la duhte awmpui turin a ti a, khaw khat pasal tha leh daingul kei ka nih ti ve ngat tan chuan ka duh lo han tih chi ni hek lo le. Lalberin a tih miau chuan awm a ngai si a, lungthlu lo zet chuan a awm ta a ni. Lal khaw hnih awp ta chuan rorel tur a tam si a, kan khaw pasal tha chu kar tin deuh thaw hian A ko hi ni ringawt mai a, tlai khat chu Lalin a koh leh ta. Thimhlim bawr vela haw chho chuan kawng lakah a hming a koh tur hre ta tlat mai a. An nghak deuh a, engmah thawm a hriat tak lovah chuan kal leh mai chu tum a. Chutiang a kal a tum chu a chhak lawk atanga koh tu chu a hre leh ta. Hlau em em lo mahse mak chu ti ta deuh. Thawm engmah hriat tur a awm bawk si lo. Mahse a hming ngei a koh tu awm bawk si chu mak ti deuh tak chung chuan fiah tumin a kal ta. A rawn kohtu awmna lai bawr vel chu an inkual thuak thuak a, engmah thil danglam a hmuh tak si lovah chuan a kal leh ta. Kawng tluan chuan a ngaihtuah a, thawm dang engmah hre lem lo chuan khua chu lut ta. In a thlen chuan a nupui leh pa te chuan chawiah an lo la nghak thap mai a, chaw chu an ei mawlh mawlh mai. Chawi khamah chuan a thil tawn chu mak a ti em avangin inpuahchahna tha zawk nen a thil tawnna lam chu pan leh ta a. Tlai lama thil tawn kha nge ni ang a ngaihbel vang vawt deuh vur te chuan a hria. Thawm a hriatna lai thlen chuan thut pawh thu muang lovin a meichher chuan a enkual thuak thuak a. Engmah hmuh tak lovah chuan an thu leh ren rawn a. Thil danglam em em a awm tak lovah chuan a remchang em mai tiin Lalina Lalina chuan kai tum chuan khaw thar lam chu pan ta daih mai a. Lalina zuk thlen chuan Lalina chuan upa thenkhat an lo thu deuh thap tawh mai. Tlai lamah Lalin lamah kai tawh si a, chutia zan lama hmel an hmu leh ta chu phawk deuh fe mai hian an lo thlir deuh thap mai. Thil dik lo chu a awm ta mi tin an lo zawt a. Engmah awm lo thu leh tlai lama thil tawn leh zan lama rawn kai chhan vel sawi pah chuan titi phung leng te sawiin an phul deuh luam a. Lenghawn a lo hun chuan an ṭin ta sap sap mai. Pasal ṭha pawh chu engmah tawn inring tawh lem lo chuan khawhlui lam chu pan leh ta. Eng eng emaw ngaihtuah a kal lai chuan a rin loh hlanin a chhak aṭang hian a hming rawn autu chu a hre leh ta. A phu deuh zawk mai a. A inngaihtuah har hnuah chuan tlai lama thil tawnna hmun kha a thleng tih a hre nghal a. Mahse, tlai lama mi ang lo tak chuan chu thil chu zan lamah chuan a tlang nel ta deuh nge ni. A hminga kha tawka rawn ko leh zeuh chung chuan thawm chu chhuah ta nghek nghek mai a. Meichher chauh kha a eng nei ni bawk nen engmah hmu fiah theih si lo va. Thawm rawn chhuahtu lah chuan lei lamah ni lovin thing ler atang chuan thawmna tak tak a rawn chhuah tawh a. Thing hna chu a sawi ṭil chur chur tawh mai bawk nen pasal tha lah chuan engmah tih theih nei si lo hian a inhrosa kuk kuk tawh mai a. A hnu deuhah chuan thawm chu a reh a, pasal tha pawh chu a ding ngawi reng tawh mai. Chutah hmeichhe aw fiah tham riai mai hian vin deuh tan mai hian, Helai hmunah hian rawn kal tawh reng reng suh, kan hmuh leh che chuan kan sawi sang che tih pah hian thingkung chu a sawi ta nghek mai a. Pasal tha chuan tumah hmu bawk si lo, engmah tawn inring lova haw chho a ni bawk nen, a meichherin a daih tawh lo ang tih hlau bawk nen khaw lam pan chuan a kal ta nal nal mai ni. A kal tan chauh tihah ṭo haw tur chu a inṭo ri deuh rum rum mai bawk nen thil thleng zawng zawng chu an ngaih ruat a, a thil a tawn ngai a ni bik lo va, a ngaihbel titih ta mai a. A theih tawk a chak a kalin khua luh dawn tep ah chuan ruain meichher a ti hlum daih bawk a, ber deuh chuan inah chuan a lut ta a ni. In a thlen chuan a ngaihtuahna ah chuan thil dang a lang thei tawh lo va, a ngaihtuah tlut tlut mai a, a hriat loh hlanin a muhil a. Zinga lah chuan khaw thar atanga zualko lo kalin mitthi an neih thu an rawn hrilh leh ta nen, zan lama thil tawn mak tak mai leh a thil tawnna a thusawi te chu ngaihtuah a, chulai hmun kaltlang chu A ruk tak chuan a huphurh hlur tawh mai a ni. Mahse, mahni chu a kal tur pawh ka ni hleinem le tiin phur vak lo chung chuan a kal leh ta. A thil tawnna hmun a thlen chuan a chung lawk thing kaka hmeichhia sam sei deuh mai, a samina hmai zawng zawng a khuh vek mai chu han hmu a. Midang chuan an hmu ve lo nge an hmu thei lo zawk? Tumah hmuh awm ang pawhin an awm ve lo va. Chu nu lah chuan lu chu thing deuh nghut nghut mai a. Hlau anga awm chu duh si lo, theih tawp chhuah chuan a insum a, a ruk chuan a khur hial mai. Ruang thlak zuah an haw tur chu haw loh mai chu duh deuh rum rum tawh. Mahse, a haw ve nghal loh chuan rei tak cham a hman si lo va, ama haw ngai dawn bawk si. Phur lo deuh chung hian mi haw rual chuan a haw ve a, a rin ang ngeiin an kal lama hmuna thing zarah bawk khan hmeichhia khan a lu chu a lo buk khum leh ta nghauh nghauh mai. A sam chu a rawn hui a, a hmai chu lang ta, a mitte chu a lo thi hnuang mai a, a rawn then nui ta uar uar mai le. A ha te lah chu sen sung mai a, a insum thei tawh lo va. Hlau tak chung chuan a khur a, a hmeichhe hmuhna lam chu kawk ta ngur ngur mai le. Midang ho lah chuan chutianga an pasal tha ber awm ta chu a ngaihna an hre lo hlawm ngang mai le. Engmah an hmu ve thei bawk si lo. Han buaipui vak dan pawh an thiam lo va, an zawn tawp a, in lam pan chuan an theih tawp a chakin an kal ta tawp mai a. Pasal tha ber lah chu a sawi hriat theih si lo hian a phun bul bul reng bawk nen an mang chu ang tlang ngei mai le. In an thlen chuan an pasal tha chu meng pual vek mai a, a khua chu a sik hluah hluah reng mai bawk. Khawmipui te chu an rawn kal khawm trak trak a, zual lam a pan zel avangin inleng chu an nei deuh reng mai a. Kar hnih hnu velah chuan a sam zawng zawng a tla kawlh a, amah lah chu a dang vek tawh bawk nen nikhua hre lohna a awm char char a, a rawn meng kawk a, a hmeichhe hmuh chuan amah thlahtuten an thutiam an tihhlawhtlin loh vanga Chutianga chunga thleng chu nih thu a rawn sawi a, midang ho lah chuan engmah an hre ve si lo, reilo teah a ni chu boral ta mai a ni. Tun thleng hian chulai hmun chu ramhuai hmuh kawn tih a la ni.